Thlarawin an chhuah san thei lo hmun hrang an sawi war tak tak pathum te chan chin kan ngai thla le anga kan ngai thlak chen hma in he channel hi min lo subscribe sak ve zoi don nia pakhatna Shenley Hotel Mikhual ayaram huayan tam zawkna hmun Shenley Hotel hian thon thungai nom le rap thlak boxi aneya he hotel ah hian naupang phei chu ri an phal lo hial ani ramhuai kau chhuahna nan man thin Ouija board po phei chu laklu an khap bur he inchunga nge hian Shenley chung kwa chu an thimang veka an thi dan po makle rap thlak tak tak hlir ni in mitam tak chuan an chung ko thlarau hi ala chol ha dam theilo ni in an soi ani kumsang khat zakwa parukan James Shenley chuan he hotel hi aleya hotel aleya changa reilote a hian hunrei takalo ngai zon to Beatrice Rowley nen in nein fa pathum Caitlin James le William te an neya ma se an chung kwa hi an hlim reilo khop mai an fa te pathum hi an hotel a hian an thiveka an pian cham thlen mania che an thiveka ni an ni chau hi he hotel ano pang thi omchun an lani lo zoya hotel na thok pakhat fanu Rosie chu hotel bula tui chhun chu a hian a tlahlum bok he hotel a thleng thin te hian no pang tharau hall vela tlan kwal an muchina room rock chen khata changin no pang nui har ri an shefau bok no pang thaba ka hian nutling chap fei fei thom an shefau boka hotel nei tunu BG Stanley thla ni om tak room sang sanga kalkwal mu ani chin boka an fa te azong po ani mai thei ani an ni chau lo po hi thladang an la om an fa te thi nuwa an hotel chhong ni na chu kalpo phallovin an siama mitam tak chuan Shenley chung kwa mai ni lo an hotel a na lo thok to chin le an hotel ne na inzom na nei reng reng thla te chu he hotel hian a hip khom thlat ni in an nga ya thlan khura changin he hotel hi an la ron tlo chin nu pakhat ana ti mingpu chu chhong ni na a omna thin room a thla mu ani fau boka kumsang khat zariat som kwa chawa ma ni intihlum clear out thom po a chhong thum na chuan a thang khok roi roi thin makle deuh mai chu mihring chau ni lo an hotel an enkol thin zo te thla mu thin nia in soi pol po anom tlat maya he ba ka hian thla sang sang chi sang sang in an ronin lara an ni na po hriat vek the ani lo hial he wang hian he hotel a hian Mikhual a in thlasang an tam zawk an ti pha hial ani apani na tan chuan Eastern State Penitentiary hi tan in ni in thi na po in a tal chhuwa tir theilo na hmun ti in an soi hial thina he tan in hi kumsang khazariat somni khan America miswal torot le lo om tak tak te tan na atana duan ani a abang po hi lung in chi somni la ya chani in tu ma an tlan chhuwa theilo na tura uluk taka duan ani a tun thleng hian mitam tak chuan tlan chhuwa an la tum je a tlan chhuwa tum te hi na taka shem an ni thin mitang ten thuan oilo chuan tuyan nimphuma an vuna khal vek thlengin pon khowata an khai thin chen khat phei chu mi om thadu lote an shemna atan lew lew an din lei hnuai khur thuk tak eng po alu lo na boruak hip tur po a omu mal lo na chuan an pai thlachina an shem dan zing rap thlang ber chu met chair an ti hi ani miswal te chu he chair a hian thutirin nget takin an phuar beta an thisen kala buai vek thlengin an phuar china mitang chen khat phei chu met chair a an shema wang hian an taksa peng chen khat tana ngai pha hial thin ani he tanin en mai po arap em a hian mitang an soi sak thin te thla kha ala cham bang reng nia ngai ani a chung khok rum le nui tho man she thin cell block 6 phei hi chu tharau in larna chat zual na hmun ani a tharau thin rim lung oi theilo te chu helai hmuna hian an la cham bang reng nia ngai ani helai hmuna hian ikal chuan kil khata changin mi pakhat chuan thin rim mel takin ngoi renga halo thli reng lai che I muanga ipan nai chuan imin mo atham ral ngal dayang security guard pakhat chu duty na hmuna jail tang tlan chuak tum pakhatin a thata he pa thla po hi tanin venga a duty na thin hmuna chuan tun thlengin ala duty reng ni in an soi mi tina zonga chengai lo thla tam tak anom lai hian chen khat che bon deuh deuh thin pon oma
voikhat po chu tan in chukidar chu hunrei takan lau khar to cell block 4 hong tura tir ani a chu cell a han hon cha chuan mu theilo thachak tak hian a ron man beta thei top chhuama se atal chuak theilo tal chhuat chu soilo che tak ngial po che theilawa chu cell banga chuan mil dang le chi bai om tak nasa taka an ngai sak nu ti hriat tak hi a ron lang sela hian tharau thin rim tam takan tanga dam chung mai ni lo an thi nu po ala tang reng tura an chung thu an rel sak te thla ani thei mai angem ti chu mi tam tak zo na ani pathum na chuan Barnbrae Mansion du thu sam in mangchia akhat an ti chin Barnbrae Mansion a hian engtiklai po in naupang hlimnui ri hriat tura om reng thina ma se naupang an chen lo na chu a rei to singer puan thrui khawl ro chun tu Margaret Rose Elkin chuan he in hi kumsang kha zakwa pasari khan an chung ko chen na ina ta na sa a ma se vandoi thlak takin Margaret hian afa tele atu te tam taka chan ani kumsang ka zakwa somnga pakhata aboran ma khan Margaret hian afanu Elsie afapa Charles le atupa Levi te chu he ina hian a vui le ama an huana phumin an tharau chuan helai mun hi ala chhuah san theilo ni in mitam thak chuan an ngai chhong ni na a bedroom pakhat nunga pindan ruk siam ani a ma se he pindan hi bang phena omani awangin engwanga siam nge ani ti le lu theilo tura khar ani chan hi tu manan shelawa helai mun atang hian thom mak tak tak an she chin bok he in tlo tu le chuan bang phena hian no pang nui ri le in fiam thom ni om tak an she china in hnoi lama thom nu da na pindana chuan he ina no pang lo cheng to le boral to te nau te le ma khat vek bok no pang te thla mai hialani lo michin kha chuan nu pakhat korwar fol ha in chunga zon nei ni om taka avei kwal thin an mu fo boka Margaret ti thla ni in afa te azong kwal po ani mai thei ani an chung ko nurse ni chin po an chung kwa le an na hian arin om ma ma a thi nu thleng poina la chol du lawa an na atlin ma ama ni mi che korwar ha thla an mu chin hi an chung ko nurse ani ring pol po anom bok an chung ko chia hlo William po an huan vela avelai mutu anom china arwang an chhar zana athom nodum su tha kha ala hareng William hi ama le ama a in ka plumani he muna po hian mishing thla chau ni lo uile zo te thla pho an mu thin mo maya in chunga hian zo te miauri an shefawa Barnbrae Mansion nei tu chung kwa te hi an thi ni thlengin anom hau dial diala an thi nuwa po an sang hau dial dial ti ila kan soi swal lawang